Malsawmna Daifim clear to te in the vine thar chibai ka bo ka chu le tu ina kan nga na tor chu kan Thupui tor chu ilunga oyem ti ania Bible chang in nga na tan chuan Philippi bungli chang som pakhat tang som pathum kha ani kan chiar lo ka nge katlak cham thu seizong kan ilove ke zong eng ang po in ila lung oize ka ching to si a tlom taka dan ka thiama hosa dan po ka thiam boka thil tin renga le thil zong zonga tlai le ril drama dan hosa le tlachama dan thuruk chu ka hra chuak to miti chak to chuan engkin ka ti thei ani atiani Philippi bungli chang som pakhat le so atanga som thuma hian lo hrin ani chu ole kan lung hi oyen ni zana te khanin lung oilo tewin thindim tron te ni lo muem kan lo muem tugina te lung oilo tewin kan lo tho chuak lem o nge ni lung oi hlia in kan lo tho chuak ni kan khovela hianin lung o hi har maya achan chu eng wange kan ni na kan ni phung kan pian phung kan thil ne ya te kan lung oilo thina tiro o le kan chevela mi cheng te kan chen ho pui te atang te po in lung oilo tam tak kan mu thina ni tunla ya chuanin thalai tam tak ten phone changkang tak tak te nei homa ta chon thla kan lak po in effect na tak tak nen mo mel pa ngai lo de khan lo lang thina ni chu chan athena phe cha hen edit chapa mo na tak takin vunrong danglam tak tak ten han edit chap vel ni chu tin thom no ni se branded tak te le ka nei zong zong in tiro in lo fat chapa in lo fat na khanin chung te ne na pe chu suilo ke mani thom no tan thom nu pakhat mana tan khanin branded kha kan han le ya kan thom no te no changkang kan thil nei te iPhone an ti thom no branded pe ko branded I thom no te I thil nei te branded ma se nang ma I branded mo eng branded ngai ni eng brand ngai ni eng brand ngai kan lo ni le Isu Krista kan na han kan nei si lo chuan lung oi na tak tak hi lo om thin lo ni chu mo kan lung hi oi thei tak tak ngai lo thil adang tha pakhat kan lo nei chuan aya sang aya tha kan lo du le thina chu Isu Krista nei lo chuan kha aul mai ni chu hlim na kha tak tak kha apo phak chuang lo ni ole ina tho na te I chen na te khan ilung oim kan na tho te kan lung hi lo oi tak tak he nai chu ka thok pe lo thil dang tho zo ka du te kan lo ti pathian ne na hianin lalpa na thatak min pero nangma rongbol thena tur na min pero ti in ka tong trai thini ka le ro lain ta chuanin eng nge ka thong ka dream te chu pui tak tak lian tham tak tak te po ne ve amai ro chu pathian ne na ka dila ka tum lo te mai zirtir tu na hi ka thok ta dai mai ni chu mo chu po zirtir tu satle na po ni lo misona ka hanut le na la sarkara te po ka try ve na sa ni ma sela ka tling thei reng lo mai ni ti ge ka tling ngai lo ka te na dang te ka zonga ma selangin ka tling thei ngai lo ni he na hian be se lo lutokin zirtir to hian misona kan lu ta ti khanin kan lu chawa ti chuanin ban te po ka tum ve ma selangin a thei mi alo ni onle engwange ti chuan ka tle ro lai pathian hina ka dil kha ka lo ngai to le lo reng he na hi pathian ha min pe ani ti kha ka lo ngai to ngai lo ni chu ti chuan pathian hina ka dil ang nge pathian in he hmuna hian no pangte te en kol turin min lo te reng mai arong bol na thok turin ti chuan no pangte mai ta kan om chu nuam hi ka te em ka hria thiam nu a chuan lalpa he hi ni mo khata na ida chu irwa chu ti in lung oi takin tu na chang ka thok to ni mo kan om na te kan in te quarters te kan chau te chuanin chaphai kan chau te chuan shom he ka te ka mit tui te tla thina ni chu mo ma selangin ka rong bol kha zau zok don ni ti ka lo thangai lo re kan che vela te no pang har sa le azwal te kan han moa tin kan om na po mi te din hun kha kan zok hria thiam pha ve a tin
cái mà đi chung qua thế sẽ lâu na đầm lâu na tên hắn tao bao cần pa anh đầm lâu cầm mang anh cái bể đồ này mà sẽ bắt thiên này là cần trông trai anh tiếng nghe he bể đồ na anh lâu thì khác nghe nhang kan shi chua ka ti chon har san mi har san na ka sha thiam pha ve ta chu ta chang chon ka lunga oil pa min ti dam don ni ti ka sha ka ton thlengin ti hian mi angin na te pa takin an thok chaw ve le theya ka lom em a chu pathian min kai shoi na enge ta khan eng din hunang e min da mi te nat na khep tak tak an to la an to na kha ka zuk sha thiam pui ve ta ni chu wang chuanin pathian hianin kan tong trai na hi voile khata acha ngai lawa nakin zela ke ma ni ta na thatur kha alo ni ti kha min mu chwa tira chu wang chuanin thalai dom tak tak te kan sui ve do chu va in ni a hian kan lung hi oi lo mai the kan ni na ate kan thil kan na tho te kan nat na tlak sang sai min tlak bok mai the covid-19 shi po hian min lo tlak bok mai the ma se kha mi te ta tur chau ni lawa kan ta tur ring tu te ta tur po alo ni ve ran ani ti kha pathianin min sha te chu i sha thar chawng ti kha kan soi do khang toy te aka soi tang khanin kan nei ang chun te kan ni ang chun te a hian kan lung oyam o original pathianin originalin asiam chia nangma kha duplicate in lova mo first copy po in lo original in pathian siam original kan ni ya chu wang chon kan ni na lung oi takhianin omila kan nun hi alo hi manga hlim takin nakina iswa local le huna po hlim takin kan in mu theidon alo ni khang khaw inia kan in na na tor tan chon engkim mai he kan ti thei ni min ti chak to a chon engkim ka ti thei engkim I ti thei covid-19 shi po lo kaila I do thei iswa kristan en chon kan do thei ni ti kha kan sei do ani zawain ni thar dom takhi hlim tak mang torin ka du sak chewa har san nei nei pon iswa kristan en ichin fel thei ni ti kha kan shi non le chen ni zawain ni man nam bek ule